le ngai khatu te chibai le ve ku le man lai hian lal ram ro pui tak maya hian lal nu fing le huai sen tak mai trinity chuan ro a jela lal nu trinity chuan alal ram chu ama chawin kumsom chung zet alo enkol to a alal ram chu a enkol hne em a aram mi pui te pu in an lal nu chu an ngai changin an za em ve kani amai ro chu hun te alo kal zela lal nu trinity chu alo chapo chotin tu ma hne thelo anga ai ngai ta hiala chung khat chu a khon bol upa pakhat chuan lal nu trinity hne na chuan lal nu zo kan thenom lal ram ten in rem lai lok na thu thlung turin min ron som ani chutianga kan ti ni chuan kan lal ram pahni te hian in rem na le tho ho na tha kan nei the zel do ni in an soyani ati a lal nu trinity chuan ole te reng mai kalal ram ro pui zia le tu ma hne ruwa lo kani hi an sha da wangin min tho pui an cha kani don chu he kalal ram hi keima kut nge ya keima nge in ka en kolani reng ani ti in ti thei tak mai hian asoya afanu upazok chuan ni e kanu isoi dikani nang hi chu I hwai senin I ro pui em a lal ram dang te chan pui na tel mi alo po in voi tam tak in dauna I chakin ne na ilo chang to thin ani alo ti vele a lal nu trinity chuan ka fanu du tak oji nang hi chu I fingin thil hi I thiam tak zetani hi ole general anni chu ilo shil don nia in rem lai lok na chu nei an du ni chuan ka soina hmuna le ka hun tiama chulai hmuna chuan an local turani ang ti in asoi le ta ni afanu no pangjok chuan kanu I hwai senin I ro pui hle ni ti chu tu tan ma phadruwa la ni love amai ro chu in dauna a nangma chawa hne na I chang anga in soi hi chu adi khel dewin ka shia kan sipai rual tam tak ten kan mel ma te chu an be thin ani zo kan lom ni ma se shwai tu ro pui le hwai sen tak ini ti hi keipo hian kapom thlap thawani ti in alo soi ve a lal fanu no pangjok ming chu samantha ini in ani chuan u naw nu oji ang lo takin aril ru thil omte chu ani na ang angin asoi chuak mai thina chu ba ka ai ngai to min angil nei hle bokani tu kha chu lal ina huana chuan mi tam tak mai chu pung khomin buaina engemo hi a omni ina langa langwal pakhat ataksa eng sep mai hi ama hian alo tong mulmula nilo hetiang hi chu ni thelawani engthil nge moi ti le ti in ama le ma chu ain be mul maya chu makti hmel tak mai in chulai hmuna om khom hote chuan an lo thlir thapa lal fanu saman thai chu pona chuan lo chuak ve in na thok tu pakhat ne na chuan rimu zot langwal ama le ma in bereng so tunge ni ti in a han zota rimu chuan lal fanu zaum ani hi kan lal ram chunga mi ani lawani ama le ma an biak ringa wang sun chian lo na engemo ane ni ringin ataksa te chu ka en fia vek to a ma che thil dik lo eng ma pon lama chuan mu kani lawani ataksa hi thil engin a hwal ringa wang ero hi chuan thil engemo chiang taka soi thei kani ani ani hian an chia atwar ani in ka shia ti in asoi ta a chulal fapa an chia dong tu chuan lal fanu saman thai chu a han ena nang hi mi ka mu to zong chinga chuan I chi bai omin ila mel thaber bokani ti in aron soi ve a rimo chuan engtin nge kan lal fanu zo le mel thatak mai hi chi bai tak ti ten I soi ngam jok le alo ti a lal papa chuan engtin mo engtik lain nge chi bai ti chu kalau soi reng a kalau shimya hle nem chuan nang hian min pia yani ati a rimo chuan angai na sha lo mel tak mai hian dai po ka dai lo chi engtin nge ka piai theng otang chi alo ti a lal papa chuan khongai takin aklai ti slanga min shwai sham ro u chulai hmuna kangkal chau chuan doi thiam chu hne in aum thei don ani ti a soin chulai hmuna chang chuan akal son ta ngala rimo chuan makti mel tak mai hian aklai ti slang mu
Chulai hmuna chuan doi thiam chu a cheng ti na niang mo he hi chu thalawani a thalo tak zitani ti in ama chuan a tong mol mola ti chuan chu lal fapamak tak mai chung chang chu lalnu shil turin lalnu hne na akalta a lalnu hne na chuan lalnu zo he tlangwal hian doi thiam an chia atwar ni in kashiani a chan chu engma ai theilawin amuhil theilo reng bokani ti in a soita a lalnu trinity chuan he doi thiam chual tak mai hian lalram tam tak mai hi atibuai reng mai chu ni hi alo ti a lal fanu samanthai chuan ma che kanu akleitis lang chu enge ni reng chutlang chu a tak rengem ni ti in alo zota akleitis lang chu magic thil ti the na nei tu mi chi sang te a hu hawa an chen khom na hmun ani a chulai hmun a cheng doi thiam sual tak ang tho chuan midang cheng ve te po chu an nel lovin an hla tlang hle ani chu wang chuan kum tam tak atang toi in chulai hmun a kal sipai huai chen le thatak tak te chu doi thiam sual tak mai thil ti the na wang chuan an bo zel thin ani lalnu trinity chuan chu tlangwal chu kan chanpui theila wang ti ka hlau hle mai an chia tuar ma sela ama aladam talalum akleitis lang han kal chu thil ti chi ni in ka shelawani ati a rimo chuan lalnu zo chu tlanga chuan kal theidan tur kong a oma he tlangwal hi nula tui emo in pasalata na nei du tu an omani chuan an pahnih chuan akleitis langa doi thiam sual tak mai omna chu bowlovin an thleng thei do na ni ti in aron soi vele ta ni lalnu trinity chuan chu rutna a thlak tak ani chu kalal ram chunga mi tu ma hi he tlangwal mak tak mai hi pasalata na neya chu tlang hlom taka hankal tur chuan kadu mia lavani alo ti a chu vele chuan lal fanu samanthai chuan keiman pasalatan kaneyange kanu khongain kadu dan hi minza sak turin kangen macha che ni ke hi helal ramalal fanu hi kani a chu doi thiam sual tak mai chu kanhe the ka ringani in daudan le in beidan te kalawzir ve vek to a chu wang chuan akleitis langa cheng doi thiam sual tak mai chu kanhe the nge yin ka ring tlatani areng thuwa he hi ka mo phurna le ka ti nge tur ka chanbo ni in ka shebokani ti in asoita a lalnu trinity le lal fanu oje chuan samanthai chu kal lo tura min tumin an thei to pin an thlem dun chara ma che samanthai chuan atumru tlatawang chuan an min thei talawa chu wangin aduanga ti chu an rem ti sak ve ta ni ti chuan in nei na chu mol mangle a ol sam the ang berin an bua sai ta chu ka in nei lom na te an zo fel nuwa chuan lal fanu samanthai le apasal thar sulivana chu akleitis langa kal tur chuan sapor chunga chuangin an kal chuak dun ta ni ram hnuai an thlen chuan lal fapa sulivana chu phur em mai hian au chula tuna chuan ram hnuaya kanom to ni hi min han chil te kalal fanu du tak engtin nge heram hnuaya hian mei eng tel lovin ikal thei zo min se hi itop san lavani chuan nasa takin ka ha chiawanga heram hnuai pangle lama chuan ka vor phei dai mai don che nia chu wang chuan tuna hian khoilai hmuna nge kan om min han chil te eng wangin nge eng imamo lo chan po chu min shil bokang che ti in om chene lo tak takin zo na tam tak chu samanthai chu azot mola samanthai chuan eng wangin nge mei eng chu kamamo kherang ni nangma hi eng to kalum alo ti a sulivana chuan lal fanu mel thatak ini mai ba ka ifing em bokani himole ati a samanthai chuan kalom hle mai ti in alo changa sulivana chuan chutiang chu ka soitum dan po ani chi alo a min se reng lo ti in om chene lo takin atong chun zom le ta a ti chuan an kal zela zan lo ni chuan mun pakhata chuan an chul ta ni lal fanu samanthai chu an chul na bula dila chuan vakalin tui in tur te athala tui keng chunga apachal sulivana hne na avakir le chuan
a pasal Sullivan a chu tui em hian alo mu hil bor maya chu mu chuan Samanthai chuan mak ati em a Sullivan a kuta changa thil hring eng chep mai lo chuak a han hu phe chuan amak ti na chu azwal hle ani chuti lai chuan Sullivan a hnar kwa tang chuan Ferry mipa tereute mai hi aron thlok chuaka a hnar kwa chu che nan chuan mun nuam tak chu animi alawani hi reilote a aron ha chiao mak don ani ti ka chiang ani ati a lalfanu Samanthai chuan ka pasal chunga hian eng thil thaloma itimia turani lawang alo ti a chu Ferry chuan lalfanu du tak khonga in min she thiam sham te lal Sullivan chunga hian eng thil thaloma ti kan tumia alawania o ati a lalfanu Samanthai chuan makti hmel tak mai hian lal Sullivan ai tialu ti in alo zot wata anbula chuan Ferry mechia tereute mai hi lo thlok vele in Samanthai nena chuan oni e lalfanu ani hi lal Sullivan a Newland rama rorel tu ani lom Newland ram chu phai ruama changa hlatak kan chen na pikji di la changa hlawak lawa a omani tlanga cheng doi thiam swal tak mai chuan min ron ti buai reng mai thina kan lal nu ne na changin chakna thasui ke ni ho hian kan nei ve thina chuan kan lal nu chuan lungro pui taka changin chakna le thil ti theina ala lut ve thin bokani chu lung chuan thil ti theina ro pui tak mai hi aneya chu doi thiam swal tak mai chuan chu lungro pui le thil ti thei tak mai chu min ruk bo sakta dai mai ani chu tarang chuan chakna thasui alak na ber ane to lo wangin kan lal nu chu na sa takin adam lo ta a ti thei eng ma kan nei to lo wangin lal Sullivan ne na kalin atan puina kan dil ta top maya ani chu mingil nei tak ani angin min chan pui chu alo rem ting halani lungro pui chu kan thla tu te changa kanin hlan chhon zel thil ni in kan ta na hlu in atangkai em a chu wangin lal Sullivan ho chuan doi thiam pa laka changa la ke le tumin kan kalta ni kan kalkonga chuan chakna thasui kan nei to lo wangin lal Sullivan hian keini ho hi achunga ommai turin min shilta a ti chuan ataksa chung mun sang hian kan omta ni ti in asoita a Ferry mechia pakhat chuan chu tlang chu kan thlen huna chuan lal Sullivan hian doi thiam chual chu abeyanga chuti chung chuan keini hian lungro pui chu kan lo la let ve thung don ani ti in aron soi vele a lalfanu Samanthai chuan ani le engtin nge thil ei mu mal lo le zana po mu mang lo hian lal Sullivan hian chu doi thiam chual le thil ti thei tak mai chu a hne thei ta kang ti in alo zota chung Ferry te chuan Samanthai zo na chu chan ngai na an shelawa Samanthai chuan ani hi ka chuang tak zetani mi ten Sullivan mi molati in achung chang thalo tak takin soi ma sela engatan ma angai lova chu wangin lal ro pui le wai sen tak ani ti hi atilang chiang hle ani doi thiam swal tak mai po chu anhe thein ka ring ma se hetiang din huna hi chuan engtin nge adam khu chwa thei ta kang ole min lo ngak lok ru keman ka chan pui thein ka ring ati a chu tianga soi nuwa chuan Samanthai chu dilbula chuan avakala tu man an sha ve lo athuruk thian chu dil chunga tang chuan a ko chuak ta a chu an din hun har se tak maya chuan chan pui turin angen ta ni Samanthai thu soite a han sha nuwa chuan chu Ferry chu hun engemaw chen a hanin ngai tu awangwanga ti chuan tui chunga chuan hleulut le in reilote a chuan alo chuak le ngala akuta chuan magic chir dia klem te hi aron kenga chu thil chu Samanthai chu apetani ti chuan Samanthai chuan chu magic chir dia mang chuan pot tereute mai hi asiama achunga chuan Ferry te chi te chu lu turin asila chu magic pot chuan Ferry te chi te chu chakna pe in lal Sullivan chunga an om angai talawani dil chunga cheng Ferry chuan Samanthai ne na chuan he hi shrengang chelal fanu doi thiam in hne thei dan tur chu eng fia taka ama chhunani ti hi
iril ruwa ibong reng don nia ati a Lal Sullivan amu hi la alo har chua ve meu chuan atuk chawhnulam alo ni der to a eheu kawa han mu hil reom em ve kamuthil chungin doi thiam swal chu nei in fairy ten an lungro pui tak chu an nei le tu em ti in samanthai chu a han zota samanthai chuan nui ha khak chung hian kapachal hi mi fing le hwai chen tak ni in kalo ria che chin mole tuna chuan doi thiam pa chen na puk omna chu kan thleng ve lek to e fairy te chi hote hian I ha chiawa inhara changa I phu chua vek an hlau em a chu wangin inhara ni lo mun danga tumna tur dang an mani in an zung mutani fairy te chi hote chan chin le an mani chan pui I tum dan te an hne na changin kalo she vek to bokani ti in Sullivan chu a shil ta ni Sullivan chuan kan pui tur dik tak kalo ne che ni ti tuna chuan ka she chiang ta hle mai ati a ti chuan an pane chuan puk om na lampan chuan hlim takin an kal dun le ta ni hun re lo te an kal le nuwa chuan doi thiam pa chen na puk om na chu an va thleng ta a chuti hun lai chu chunhulam ni ma sela chulai mun lan dana chuan zan lai ang mai hi ani thunga mun tin mai chu athim cha mu mai ani Sullivan chuan engwangin nge helai mun hi athim big em mai le ati a samanthai chuan heram hnuaya hian thingkung lian pui te an tin kha veka wang hian enga chuak theilawani ka ring chu wangin fairy te chi hote po hian an en na an hlauta ani ka ring bokani ti in alo changa Sullivan chuan doi thiam pa be tur chuan keimai in puk chunga chuan kawakal mayange fairy te chi hote hian an en na an hlau wangin liamna tak an tor pha thei don tlatani ati a chu thu chu asoi zo man chau tia chuan an bula chuan doi thiam pa chu aron lang ve hlol maya en te u tu te nge helai hmuna local te hi ka in kot kai nge ya lal le lal fanu te an ron lang ve hlol mai chu ni hi ti in aron soi vela Sullivan chuan doi thiam pa heng fairy te chi hote hne na hian an lungro pui kha lo pele le ngal wa turin thu ka pe che ni chutiangai ti ni chuan I chunga hian engthil thaloma ka thlentir lawang ati a doi thiam pa chuan oile ka hlau hle mai chi a min chan pui te u ti in alo deu so vela Sullivan chuan a hrui chwal ken chu la chuakin chu doi thiam pa chu wa o atuma ma se doi thiam pa chuan lo bumin alo kal son daya samanthai chuan Sullivan hne na chuan fairy in min shildan chuan he doi thiam pa hne theidan tur chu thil eng taka ama chunani chu ni eng ani ka ringa ma se heram hnuai hi apik em awang le thinglian tak mai te an din kha tla wang hian ni eng chuan arun chun thein karing box si lo eng tin nge kan ti ta kang o ma se heti bo hian adi theyang fairy te chi hote thinlung thiang hlim taka changa eng lo chuak bo hian doi thiam pa hi ahne thein ka ringa ni fairy te chi hote u ka thu soi hi lo ngai thate u in theina te kha han mang chuak ula thinlung thiang hlim tak nei in ni awangin he doi thiam swal a hian thil ti theina in nei na sajok dai ani ti hi ringtla turing ka du chawani chu wangin tuna hian in theina te chu hantar lang te ule ati a chuti lai chuan doi thiam pa chuan athil ti theina na sataka mang chuakin Lal Sullivan chu alo be ve mek boka tuna chuan kanin mang tha hun to e Lal Sullivan chu wangin ke hian kanwai bodon chawani ati a chu vele chuan fairy te chi pakhat chuan engtin nge chutiang chuan soipu I soingam jok le ithil ti theina te hi nangma hlok na tur chawin diklo takin I mang chuak thina ni tiro chu wangin ke ni hian ne na kan chantir ngai don mi alo che ni ati a ti chuan fairy te chi hote chu om khomin an mani tang chuan eng na satak mai chu an ti chuaka eng chuan a chun ve lo na turin samanthai chuan Lal Sullivan mai chu akutin alo kup sak ve vat boka ti chuan fairy te changa eng na satak mai chuak chuan
doi thiam pa chau chu va chun phui in doi thiam pa chu chulai hmuna chuan zoi muangin aral ta riai mai ani chumi hnuah chuan Lal Sullivan chu alal ram lama chuan akir vele ta a Newlands lal ram te chuan an lal dam taka lo kir le an hmu chuan an hlimin an lom em a Ferry te chi ho te po chu an lung ro pui la le ta an lal nu alo dam that le ta ka wang chuan an hlimin an lom hle bokani Lal fanu samanthai nu lal nu Trinity chuan a fanu samanthai thil ti te alo sha chuan a chuang em a samanthai ne na chuan ka fanu ke chu ka ro puina wang le ka thil ti the na wang te in ka lo in chuangin ka chapo man em a ma che nang chuan dik tak le hwai sen taka thil ti in mi te chunga ngil ne na ilan tira midang te tran pui idu na wangin nangma ta na thil poi tur po ipoi salawa tu na chuan lal ro pui tak nu pui ni a lal nu fing le hwai sen tak ilo ni ta hi ka chuang tak zet che ni keipo hian tu na chuan shuai tu ro pui le fing tak ni dan chu nangma tang hian ka zir chuak ve to in ka shia ti in asoya chuta tang chuan lal ro pui tak Sullivan le lal nu hwai sen le fing tak ngil nei em mai samanthai ro rel na hnuaya chuan Newland ram te chu lim tak le thlamuang takin an ta zel ani mi te tran pui le midang te chunga ngil nei na lan tir hi pathian du zong tak ani a chu wangin mingil nei tak te le midang te tran pui fo thin te chuan an mani nuna ngei po mal sum na tam tak an dong zel thin ani